thon thu kan ngai thla leang kan thon thu ngei thlak tur hi Yang Gufe ti ani Tang Dynasty hun lai hian Emperor Ming Huang hi a oma adu em anupui chu a hming chu Yang Guife ania amoina chuan a hip awang chuan Emperor chuan adu apiang ati sak mai thina ani chuan a cousin poisa khel hrat tak mai le zu he tak mai hi lal ina chuan a ron hruai lut ta a chu pawang chuan mi te chu Emperor laka lungoi lovin an phun na satamaya atopa phei chuan helna a chuak ta nge a Emperor chu atlan chiat angai pha ta hiala a kota mi te ho zong nen chuan lui pali omna ram lama chuan an tlan cheta ani ma se kalkonga chuan asipai hote po chuan helna an chok chuak vele ta zela an thil ton te chu Yang Guife cousin wang vek ani ti in an puwa athi ani lo chuan kalzel an tum to lo thu an au pui ta chiam maya Emperor chuan engtia ti tur nge po a hrilova atopa chuan chu cousin chu sipai hote ma chuan an ron hruai ta a an lo thatta ni ma se an la lungoi theita chuang lova Yang Guife hi adamani chung chuan a cousin thina wang hian a thil ti theina zong mangpoin min hremin min ti hlum ve mayang chu wang chuan ani po hi a thi tur ani an ti le ta a Yang Guife chu trap chungin Emperor hena chuan a tlan chhia hum him turang enin na satakin a trap ta a ma se sipai te chu an cherap thlak sot maya atopa phei chuan per kunga mitil re in a khai hlum tange nge ni Emperor chuan Yang Guife chu angai awang chuan chaw po ei theilova mut po amu thei ta reng lo maya ti chuan amitil re te zinga pakhat chuan papakhat a hming Yang Shiwu anti chuan mithi to te tharau a ko chho thei thu a hril ta Emperor chuan a ko tir ta a ti chuan Yang Shiwu chu a local ta a chumi tlai vek chuan Yang Shiwu chuan a doi hla te chu a cham puala chuta a tharau chuan Yang Guife zong turin a taksa chu a chhuah san ta a amasain leinoi khovel kalta te hlim thla chen na hmuna chuan a kala ma se chulai hmuna chuan a chen chin chu mi te zotin zong na sate ma sela a hnu ma reng a zong hulova chuta van lam hun sang bera ni thale arsi ten an hel tur ang hela an local kwal mu pup na chuan a chhole ta chulai hmun ol zau taka chuan a han zong le a ma se chuta po chuan a hnu ma om reng a zong hulova ti chuan Emperor hena chuan lokir le in a chhuak kwal na chanchin chu a hril ta a chu thu a han thria chuan Emperor chu alung oi theilova chu pa hena chuan Yang Guife moina chu a tha chung chuanga engtin nge tharau a nei lo theyang ni atia doi thiam chuan tlang le phai romin kar korte re rui maya te chuan mal somna a chenga chulaya chuan vakalin voi kha chu ka wazong le ange atia ti chuan lui pali kianga tlang thiang hlim panga vela ti chuan avakal ta a tuipuya thliar kara te kalboka muntin maya chuan a kala atopa chuan Fairyland omna hi avathleng ta a Fairy chuan Yang Guife chu mal somna tharawa achang to a chimlam lal in ropuya chenga ni ti in alo hrila ti chuan doi thiam pa chu chulama chuan avakala kongkhar chu avakik ta a nula pakhat hian lo changin enge adu aron zota doi thiam pa chuan Emperor a hmeichhia zon musak tura atir thu alo hrila chu nula chuan in chung lama chuan alo hruai lut ta a chuta jade par te le coral thingkung rimtui tak te chhuwa omna huan chu a kalpel puya atopa chuan tower sang tak omna hi an thleng ta a nula chuan kongkhara parda loin zar chu han hlima chu vele doi thiam chu a thing thia chuti chung chuan han dak chhuaka chuta chuan lal thu thlenga thuin Yang Guife chu awa hmuta a alu chu emerald le kanglai hmul enga chei ania a hmel te chu tai hlar maya ma se a chal chu enkol uluk tak ni wa sela alo chuara ani chuan Emperor chuan min lo ngai hle ti ka hrimei ma se katan chuan khovela mishing te zinga lo kirle theina tur kong hi a om lovani kapian ma kha chuan mal somna van Fairy ka ni thina
emperor po mal som na tharau ani thina chuti hun lai po chuan kanin hmangai hle thina ni chuan ani chu van pathian in leya a thon thlak khan ke po leya chuan ka chhuk ve a ama chu mihring te zinga chuan ka zong muta ni kumsom pahnih atling huna kanin hmuleang pakha chu ani sari na ni tlaya hian nula lakai le no pangran veng lai enin kan ding duna chuta chuan chatuana in hmangai turin chia kan cham duna emperor chuan zungbun a neya hmunhnia a thena ale lam min pe a ale lam chu ama na kola ka kol lampang hi lala emperor hnena chuan ni keng don nia chuan ipek pa chuan khamitlaya aruka kan thu in hrilte kha thenghil lo turin i hril don nia chu baka keima awang chuan lo tuar lutuk lo turin i hril bok don nia alo tia chuti pa chuan zungbun chu a peta a harsati tak chungin tap lo tura insum sham in a oma doithiam chuan zungbun chu la a emperor hnena chuan a kengta a chu zungbun chu emperor alo mu vele chuan a tharin a torna chu a ron na sat le ta a khamitlaya kan thu in hril dun ton kha tu mai na thengai lova tuna zungbun ka hne nai ron lakira hei hian I thu suite chu adikani ti ati lan mei ba ka hmangai na chu mal som na tharaw ani ngei ani ti po ati chiang ani atia ti chuan zungbun chu lain doithiam pa chu loman tam tham takin avur ta ni he emperor Ming Huang Tang dynasty mi hian AD zasari som pathum atanga AD zasari somnga pathum thlengin ro arelani luipaliram kan ti kha Szechuan ani bokani ole kha jong kha ni tablet ta